Kan thlir mek hi Lunglei District Museum dairoma chung a showcase thil tul da na turte lem zia turte ni hloma chuan helai hian block thum an zia zo thuak to kan neia hei hi mizo chauka tapchak borvel kha ni a hian ama hian milim a baibil tu milim a thuanga wan hei hi kan phei le anga helai hian mizo thlo ma lo om dua ya hei hi ta hian ama hian in bu nge hlo thlo tu nu pa milim anum bok anga chuan pia le dewa hian mizo sum hun ani a helai hian in ama hian bu deng milim kha nam don bok ani tuna kan hmu mek bang ve thung hi photo booth turata na ruwa hman ani a fit som le pahnih a sei fit riat a sang banga zokhua lai takin zia ani a hei hi tlo piang tan photo booth a hman tur aduan ani hi February March ni kwa sang ni le cham ni pali in rin ni a kan omna hi Lunglei District Museum thar bo sei mek chung ani a kan hmu hi zo khua le lungdo banga milim showcase banga milim kan zia ka ko chu lungdo atangin kan kal pheyanga kan phei zelanga zo khua kan lut don ani zo khua mi hring chetla te ran te zolbuk te tiang khan fit som thuma seya dairoma bom chunga kan ziak ani tuna kan hmu bang zoom kil rem lo zet lai hian mizo in te tual te khua te kan ziak do na hei kan hmu ang hian mizo in tual komchar te kan ziak ka helai a chuat lai hian bel votu nu pakhat milim a thu do na hei hi arem lo ngai tuin kan chua zia om viawin kan hria tuna kan hmu dairoma bom chung hi lai culture pho chona tur ani a hmalama milim hi an ding anga a bang rual rem vak lawa hian khua te kan ziak do na hei kan hmu ang hian a leilung te po leilung kan han siama ti chuan a banga solakia lam lai te kan da khu ta ral hladeu to ka lang thei tur angin tlang dung te kan han ziaka a hmalama milim ding hi lai nu pa an ni hei hi hmu nam khop mai tuna kan hmu mek banga hian mizo in hman lai kan hman thin da bang telem ziakin kan ziak anga banga thil chi hrang hrang kan ziak anga chhuata kan hmu ang hian hei dap kan pha a chuan chhunga milam hi chu museum ho tu ten tulan ti angan la da do na mizo da bang te helai hmunai kan tar lang ani tuna kan hmu lai bang ve thunga hian he dairoma chhunga hian chero kan ani do na a banga hian kan hmu ang hian mual veng zo khua mihring om te kan han zia ka milimin tichuan abang killai te pawh kan han rongin kan han thup a har khop maya tichuan a chhuatah hian leilung te kan siama tichuan milim kan hmu ang hian chero kan lai tarlan na tur bom ani tuna kan hmu lai dairoma chhungah hian tlang dung mizoram thla te kan ziak anga fe kong leilung te kan siam anga ta chuan milim a mil tur kha a om don ani hei kan hmu ang hian leilung te kan han siam a tlang dung lem te kan han ziak a fe kong alo ni ta a tichuan thingphur holam te fe tur kal milim te helai bom chhungah hian tarlan ani he bom hi mizo zia ma laia kan zo zia tarlan na hlutak mai ani tuna bom kan hmu dairoma chhungah hian mizo in run he kan hmu ang hian kan han ziaka milem
khua hal te zalbuk hal sak te in kap lai kan zia ka leilung kan han siama malama hian hetia kan hmuang hian hei chu kading chopa hemi ang hian milim nakina chun ding ala omang hami ang position kher lo hian ti chon helai bom hi mizo te in run thin kan ni tarlan na dai roma khani a light nen po ain choi a hmu nam khop mai tuna kan hmu lai hi mizo nu la en lai la par la lai lemzia kan ni a he bom chunga hian mizo in la ande an dan chi sang milim te ne na tarlan na tur bom dai roma showcase ani hi po hi zirtian tling tak bom ani don ani kan hmu lai mek hi district museum lunglei sajai kon hmuna bua se mek chu ni ta a kan tarlan tak ang khan artist kan ni na anga a chunga lemziak le leilung te siama thakhat le ni thum zet mai lu chila na kan han tho na hmun chu kan langai don hle maya hetiang ang hmun lu mizoram ta na ro hlutling chunga artist kan ni na anga lem heziak te na kan han thok te khawan nei kan inti em ani